Sir khawngaihin hemi kan chhiat tawhna report hi kimchang min sawi sak thei em? Maw? Umm. VCP khan a hre chiang lutuk a maw? Aw khami police na kan han hmuh dan atangin. Aw. A nih na takah chuan maw? An hming hi en zel loh chuan a buaithlak a ni. Umm. Helai tanky a hnathawk. Aw khilai khi tanky ni ta. Aw hnathawk tur hian Vanunmawi leh Vanlalpeka hi an an thawk a ni. Pi Mamawii tanky maw? Tichuan. Pi Mamawii. Pi Mamawii maw? Mamawii kan tia. Tichuan an han lut kha boruak tla chhamin an tal buai au rawh tanpuina aw khan chhuah ta. A bul hnai lo thawk Lal Engmawii leh Lal Hmingthanga an tlan chho vat a. Lal Engmawii hi a thi ve ta nghe nghe a nih chu. Chuan Lal Hmingthanga pawh a buai ta maw? Chuan a chhaka hnathawktu Pu Vanlalhluna Lalmama an ti a, chumi chuan a lo zuk pui a, tichuan a bul hnaiah la awm ve Ramnghah Mawi te, Lalridinga te, Zosanga te, Pi Rohmingthang te an tlan khawm a, an kai chhuak ta mawlh mawlh ta a, tichuan Pu Vanlalpeka leh Pu Lalengmawi hian nunna an chan ta a nih chu. Tichuan awmzia chu Pu Lalengmawia hian mi nunna chhan nan a nunna a hlan ve ta. Tichuan Pu Vanlalpeka leh Pu Engmawia hi an thi an boral ta hmunah maw. Tichuan Pu Vanunmawi hi tunah Meteimah oxygen te hip tir mek a nia. Pu Lalhmingthang pawh sub center ah enkawl mek a ni awm e. Awla kan lawm lutuk e. Hei hi Sir Robert a kan Champhai Police Officer a nia. Helai hi kan tlakna hmun chu a ni. Helai chhiat tawh. Chhiat kan tawhna hmun chu a ni a hei helai tanky hi hei helai tanky hi chhiat kan tawhna hmun chu a ni hei helaia zu lut hi an ni a helai tanky chhungah hianin hemi tanky chhunga zu lut hi an ni a an hla hnai deuh nge hei hei hi helai chhunga zu lut hi an ni a. Heta che sual a boral hi an ni. Tui khu chu a thuk hmel lem loh. Hei a chhunga gas awm vang niin a lang a ni. Hei hi a thuk lam kha fit ruk vel ni a ngaih a ni a hemi tanky hi. Hei hei hi a in sak lai awm dan a ni a hei hi hemi in sak lai tana tanky an siam hi nia helai hi khilai a han che sual tak hi an ni ber mai.